Chibai ule, vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu kan kalsan mek thil hlu tak chu tih kan ngaithla leh dawn a ni. Vawiin Pathian nen kan inpawlna devotion atana kan lo hmang leh dawn nia. A hmasain Pathian thu Jakob-a lehkhathawn bunga chang 14 hi lo ngaithla leh hmasa ila. Inzingah damlo an awm em? Kohhran upa koh tir sela, anin Lalpa hminga hriak hnawhin a chungah tawngtai rawh se. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Tumkhat chu Kohhran hruaitute pual retreat kan nei a, paper-ah zawhna 10 ka siam a, mark 10 zel a pu a, a vaiin mark 100 a pu a ni. Anmahni theuh dik taka chhang turin kan inngen a, tichuan an chhanna atang chuan anmahni mark pawh inbelh chhuak turin kan ti a. Ka hmuhpui lem lo. Chuvang chuan dik takin anmahniin an dinhmun an inhriat theih nan mark an inpe a ni. Chung zinga zawhna pakhat chu i upa bial chhunga damlo an awmin tawngtai tura sawmna emaw ngenna i la dawng thin em tih a ni a. Upa pakhat chuan ka bial chhungah ka len a, ka tawn fuh chang bak hian tawngtai tura A hranpa a sawmna emaw ngenna emaw ka dawn awm pawh ka hre lo reng reng. E khai, kei hi min zah nge, min nel lo nge, sawm tinah min tin chhin lo nge ni aw, ka va zak ve le. In en ka ngai hle mai a, a ti zui vawng vawng a. Tichuan a zarah kan titi chhunzawm ta a. Chulai subject chu kan sawi chhunzawm ta chiam mai a, kei chuan inthiam lo duh suh. Mipui lam hian a nachang an hre lo a ni thei a, tawngtai tura inkoh leh insawm hi zahah emaw tlawmah emaw an ngai a ni thei a, tin mi nawlpui nun hi a dal zel a, tawngtai sak te pawh hi an ngai hlu tawk tawh lo pawh a ni thei a, mahse i sawi ang khan min hmu rau viau lo pawh a ni thei tho mai. Mahni in en let nan zawhna ka han tel ve hrim hrim a nih kha ka han ti a, tichuan kan sawi zui ta chiam a ni. Pathian thu kan chhiarah khan Jakob-a hian damlo leh harsatna tawk te tan tawngtai tura kohhran upa koh a pawimawh thu min hrilh a ni. Hei hi tunlai hunah hian a pawimawh hle in ka hria a, damlohna natna harsatna hrang hrang a chhungkaw hrang hrangin kan tawk thin a, tun hma deuh khan kum 1990 hma lamah khanin khaw tam takah chuan hetianga kohhran upa tawngtai tura sawmah hian la uar viau a, upa te tawngtai sak tura koh an la ching nual thin a ni. Tunlai khawvelah tak hi chuan a khat ta viauin a lang a ni. Kohhran upa te hi Pathianin a beram mipui te enkawl tura a ruat hriak a thih, ordain, nem ngheh an ni a. Member te chunga hotu, leader, ni tura Thlarau Thianghlimin hriak a thih thu Tirhkohte thiltih bung 20 chang 28 ah kan hmu a. Tanpui an mamawh huna kohna awm taka an chunga fimkhur turin Bible-in a ti bawk a ni. Chutih rualin Mipuite pawhin kan thenawm pa pawh lo ni rawh se, kan hriatchhian tak mi pawh lo ni rawh se, Kohhran upa an nihna zawnah upa an nihna hria a, zah a, kan mamawh huna tawngtai tura sawm inthlahrung lo turin tukinah hian ka ngen duh cheu a ni. Kum 20 vel liam ta ah khanin malaria vangin ka dam lo chiam mai a, chloroquine leh quinine te ka ei a, mi tawng reng reng hi Hla taka mi mumang ram ang mai hianin a kan hre ruai ruai a, tiang chuan bengte a kiu vung vung a, a ngawng rum rum zel mai a ni. Chutih lai chuanin kan kohhran upa pakhat hi a lo leng a, min han tawngtai sak a, mak deuh maiin rei vak lovah ka tha chho ta mai a ni. Ka rin leh ka beisei ai daih khanin ka dam hma tlat mai a ni. Kum 2020 khan pitar pakhat hi a tunu khawsik savur mai hi a rawn puahin kan quarters ah a rawn kal a, min han tawngtai sak teh. A dam dawnin ka hre tlat, ka faten damdawiin ah hruai vat rawh min ti a, Pastor in tawngtai sak phawt se la, a khawsik a reh lo chuan damdawiin ah kan kalpui dawn nia ka ti a, ka rawn kal hmasa a ni, ka rilru ah tawngtai hi a lang tlat a rawn ti a. Kei, David-a hi a ti damtu ka ni lo tih ka inhre chiang nasa mai si a, chutianga rawn kalpui ngawt chu ka mualphona tur Ni dawn a hriatna te pawh ka nei rum rum mai. Amaherawh chu Lalpa khawngaihna kan han dil ta a. A tidam theitu chu Lalpa nih miau avangin ngen ngawl takin ding chungin kan han intawngtai sak a. Mak deuh mai chu an hawng phei a. In an thleng a, in an thlen hnuah min rawn phone a. Hei a khawsik a reh dai, damdawiin ka la ngai lo tak tak an rawn ti a, anmahni pawhin sawi nuam an ti hle mai. Unaute u, tukinah hian mahni inchhuan thu ka sawi lo va, Pathian thuina a sawia hi a dik zia hi rawn tarlan ka tum mai a ni. Lalpa hian hmanrua hi a ngah khawp mai a, Lal Isua hringchan lai ngei pawh khanin Lei a vai vut, lei nawi te kha la a chil a han chhak a, a chhak phurh phurh a tikhanin mit del mit a bel thlawp mai a. A mi miah lo nia mawle, a mit kha mim belh awm tak kha nia a dam hlauh mai a ni. Chutiang chu a ni, tui luang lai te pawh Lalpan hmanrua a hmang a, tikhan mi an dam mai zel a, chu chauh a ni lo. Thu mai pawhin mi tam tak a ti dam thin. Damdawi te, doctor te, nurse te pawh Lalpan hmanrua a hmang thei vek a. A pawimawh ber chu Pathian tihdamna leh thil mak hi amah a rinchhanna leh a thuawihna ah hianin a lang chhuak thin tlat laia hi kan hriatchian a pawimawh hle mai. Upa vang te, rawngbawltu vang te, pastor vang tein kan dam ngai lovang. A bul ber chu kan auh, kan dil, a hma kan kun Lalpa vang zel hi a lo ni tlat a ni. Amaherawh chu Bible chuan in zingah damlo an awm em? Kohhran upa koh tir se la, anin Lalpa hminga hriak hnawhin a chungah tawngtai rawh se, a ti a. Chu thu awihna avang chuan rinna a tawngtaina chuan damlo chu a chhandam ang a ti a ni. Helaia a chhandam ang tih hi a tawng bul lam kan en chuan sosei tih thumal an hmang a, Greek tawng a ni a. Sap tawngin save tih leh will restore tih an hmang a, a awmzia chu a nat hmaa a dam that lai ang ngei khan ngai a awh tir leh tihna emaw a ti dam tihna a ni. I mirin zawng an ni kher lo a nih pawhin tunge i tana Lalpa hmanrua i hre kher bik chuang lo a ni. Chuvang chuan Bible thu awia zawm mai hi kan tan a hlu thin. Chu chu kan rinna exercise nan pawh a tha em em a. Tin, hetianga Kohhran hruaitute tawngtai tura kan sawm hian Kohhran hruaitute pawh a tan tir a, rinna kawngah anni pawh nasa takin a hma a sawn tir thei a ni. Tu tan pawh a tha vek tihna nih chu. Chuvang chuan tukinah hianin e helai thua hi i zir thar leh tiang u tiin kan han insawm a ni. Pathian thu kan chhiar tak ang khanin Jakoba chuan Kohhran upa kova tawngtai sak turin ko turin a ti a. Rinna a tawngtaina chuan damlo chu a chhandam anga Lalpa chuan ani chu a kai tho vang, tin thil a lo tihsual tawh chuan ngaihdam sak a ni ang tiin a sawi a. Pathian tihdamna hi chuanin kan taksa rilru thlarau pumpui mai hi min tidam thin a ni. Chuvang chuan i taksa natna hmangin Lalpan i thlarau nun buatsaihin i thlarau nun ngei pawh i taksa natna hmang khanin Lalpan a chhandam thei a ni. Chuvang chuan tukinah hian He Pathian thu kan kalsan mek, kan practice ngai tawh loh, min bialtu upa te, kohhran hruaitu te, kan harsat kan mang an kan dam loh changa tawngtai tura sawmna chang kan hriat tawh loh hi ringtu ten i ti thar leh ang u. Pathian thu hi changkan san tur a ni lo va, khawvel hmasawnna leh changkanna milin Kan fashion te, kan ei phung te a lo danglam a nih pawhin Pathian thu hi chu engtik lai pawh pangngai reng danglam ngai lo a nihna hi kan hriat a pawimawh a. He Bible thu hi a takin Zawm i han tum leh chhin teh ang u. Hei hi spiritual exercise pawimawh a ni tlat a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Tukinah hian thuchah pawimawh lutuk mai kan puang chhuak leh ta. A ngaithlatuten kan hrethiam vek, kan ngaihsan leh ngaihsan loh, kan ngaihhlut leh ngaihhlut loh lam Lalpa ka hre lo. Eng pawh ni sela, he i thutak thunung kan zawm tawh mang loh hi a thara practice ngam leh turin kan rinna nangin min tih chak thar sak leh la, kan zahin a tharin nangin min pawl leh theu vang che. Min hmangaihtu Lal Isua hmingin kan rawn dil e. Amen.